mi bur som te chuan doctor an ngaia mi sel te ro chuan an ngai lo voini hian I suam mo tak tak nun hi athara run shil cheka duwa kan khovel kan ena kan nun kan ena athalam ain achelam pangin min bo be chela khovel hi achelam panga akal se ani ti voini hian run shil thar cheka duwa bola chuan ni te thalo wangin rem chan chu le ro min tia voini hian zurui nom lo la tharawa khatin om zo u ati ni a chen chu eng vai kan ti cho pathian te lawan ngun hi thale ra ramro kal ang mai kan ni a tui om lo fa ei tu ro om lo puka pathian te lawan nung kan ni chuan thi tu ra piang kan ni ti na ni tin pathian te lawa pathian om lo a kan tin chuan voini hian nun om za nei lo kan ma ni ti ni ma se pathian chu ma voini nam mo turin ka du chia chu wang chon pathian nam mo nun pathian bei sei nun pathian du tlet nun hi athara shi che ka du ni luka bung som ko kan en chuan zakai chung chang kan hrianga chu zakai chun en tin nge Isu a chu adu zia le mu adu zia le amamo zia ti lan lak zakai chu atoi le a sa po ina dor fan tiang ka ni a ti chon di zakai chuan Isu a chu a ina ron kal pelon ati ani asia Isu chan chin chu lo sia Isu thil mak ti po lo sia ni ma se la voini a hian Isu chu ina aron kal dona he in he kong he ron kan don nge ya chu van chuan Isu chu nge ani ti shi tu in ka mu ve du ni ti ni ma sa me pui tam tak ding zinga kan zakai chuan Isu chu afak mu ve thei lo a chan chu a toi sia chuan zakai chuan khonge helai thing kum atang hian kan en me ti a ati mi toi tak me chu thing kum a lon trao mai ni le lo na hong em ka shelo ni ma se la ka shen song chu is atoi e ma wang khan Isu a mu tu na kha chuan la ma mang lo Isu mu du wangin toi ma se ka hu thaw ma ti toi ma se Isu hi a mel ek ange ni thi ka mu thaw ti chuan luka bung so pare ta thaw khan mi del ti tam kan huwa mi del pa po kha kan en chuan a awa Isu davida va pa min khongai ro atia a awa ni Isu kha arot kala ni ti sia ti chu mi pui tam tak zinga chuan mi pui tam tak ri noi zinga chuan chu mi del pa chuan Isu davida va pa min khongai ro atia a aw tong ani ti chu mi puin an khapa I beng chen me mai auto su I chu na shelo chen hi auto su anti ani ma se la chu middel chu a ai na sai na ava a ai ring na ava ni a thei pa to pi na ava ti chuan Isu chuan a mit chu ati var sa ta ni ti sheni voi ne yen Isu I mo tak tak em ka pai zu in thina kan nu a thalo ema kan chung kwa kan boi ema kan nga ka boi ema kan na har sat na ka to ka chuan lam ila siam chung song chuan Isu ka mamo ani ti hi aza thla kang ni ma se la mo zakai hian atoya wang in chuan ma siam lo wa midel pa in ami da del wang in chuan ma siam lo an the pa to chu in Isu an panani he khovel cheme ka hian nang po hian Isu ka pan itia ni ma se la Isu pan na konga Isu chu ka mu thei lo ni tia chuan mi la siam chung so hi chuan Isu I mu don lo ni ti wine ka shil du che ni Isu I du chuan mo chuan lam siam tur ni lo kan du na chuan tiro kan du na chuan chuan lam kan siam ngai lo kan du na chu kan kala eni e kan ti poisa kan nei lo ni pon kan du na ni chuan kan mang mai tri ni ma sala pathian le Isu ani ve to thungai ro chuan chuan lam tam ta kan siam thin thung ni ma sala voi nei chuan lam siam to ro la ka du
i pa that lo wang le in chung ka tin mun that lo wang khan pathian ni mo lo wa pathian ni pan thelo ti na ni lo pathian ni mo chuan mo khang kha chon la ma tlim to lo aram le afen tu zong pa saw la heng zong zung ya pek bel cha ang cha u ti lo chu van chu ve na mi bor so mi lo ni a i so ma mo tu i lo ni chuan chuan lam siam lo vin zakai le mi del pa mai khan i thei na zong zong song ko min i suwa chu i thunga te i nu na te i nu le pa nu na te i u na nu na te i le lut ve ga i thei zong song song ko min i suwa chu i som ve ti ve ne ka ring kha ta ni ma se la i suwa chu i ma mo tak lo ni ro chuan lam i siam nga chuan lam fa sha te i na yang ma se voi na yen he te no shil cha ka do che i suwa hi lo mo tak set la chuan lam lo siam lo la ka do ni he kho vel hi i chu san do na tharau in ya ti chuan pathian ne na chu i tharau chu kal se chol se ti hi ka thin lung takin ka do ni i so lo pe se to la i so chak la lo ne yang che ka trong tai lok ngai pa ka pathian ma mi khoi tu vin ni ya hian he video lo en tu zong zong lo ma so la he video en tu hian i so lo mo tak lo ni theya pathian lo mo tak lo ni thei ma sa kharau thei ma thin lunga thu soi la ri lu le gai to na thu soi la i nang ma lo mo che nang ma lo du thei ni tu che vin ni hian lel pa tan karon dil sakani em lel pa ka pathian ama tan hian pathian big liu lo ni la i ma ngai big liu lo ni ro se vin ni pathian ma mo ngoi te chu lel pa nang ma i ro pui je ti lang la an thin lung chunga thu so yang che ka lel pa so ki sa that na le a tharau thin lung pu ni chu in zinga anga the tu ho chu zong zinga hian tu na tang tu an thleng lo se lo se Yesu Christa amen.